Ricky episode 3 Ni zun nge ruihhlo zun pathian wangin OST hi katan damna ni si atuk jing ruah sur kara chek ron ta chuai chuan lal thani tui takamu hil chu ati har zoka a khumbula sana chu ena dar nga le minute somni pasari chia lo ni a phone chu la in WhatsApp chu open in Ricky message nu chia chu a share mala aril ru akal thui khop mai le Ricky hian min lo la bum le kang nge athu soya hian arin omve don ti te angai to aneu newa dar sari le minute somni arik chuan lal thani phone chu aron riral rala an en chuan Ricky phone number changin alo nia ranglu tu ka pick upin duat morning I tho to mo voine nge ti tum ati ngal zunga ma se mei che o in Ricky naw kanya ka u hi ni zana mu hil kan kai har zo lawa rang dewin kan in la mai ron phei theyangem aron ti tamaya lal thanin Ricky te ina thlen chuan Ricky nu pisiami le Ricky naw nu te chuan Ricky chu ti har tumin an thiam angin an lo buai pui dun ve na samaya Lucila chuan a poisa mammo in Ricky chu lo phone ve chia Ricky ala engma chanchina she silawa voili laya call nu a phone a pick up thei ta lawa wang chuan thinrim burin a phone chu ada taw deuh soka ma se chu e khamlama Ricky te ina kawakal mayang atiril ruwa o he nu takhi chu zana hi pian pui hlol lo Ricky te in lama chuan lal thani chuan Ricky a chu a han bel chianga lal thani mit menga chuan hlau thon na anei ani ti pisiami te nu fa chuan an hmu mai hau lo mai a thok dan he dik lo miawani chuan lal thani chuan Ricky a thok lak dan chu ngai thlawang wang pa in asana chu abi le zeu thina lal thani chuan Ricky nu hne na chuan pisiam Ricky hi man mo dewin damdo ina kan kalpui nga langai tlat mai chuti lo chu kan in chan lawang ti ka hlau tlat ati ta ka chuan pisiami te nu fa ham hai lutuk po chu an phi ta chung maya enge ti ati lo tur ber la an shelo an phili boy zo vekani pisiami chu ruma lutin a hnu minute thum vel awathang wangwang lai chuan lal thani ril ru man mo to si chuan an wamuang tak em alo tiril ru neu newa pisiami chu blanket pahni nen bor takin room atang chuan aron chuaka nute driver ri betu em aron ti chuak chul maya lal thani chuan okisang de uhlekin pisiam khatiang blanket ti vel tu na ke na ngai lo tu na chuan man mo dewin Ricky hi dam do in kan shwai nga la ngai alo ti win deuh tu ka a om reng la taka Ricky chu dam do ina lo admit po ni se blanket sin tur te chu a hnuwa zuklak le thei tho si a driver chu Ricky ruma chuan ron lut ve me ka motor lama chuan an zon thata a konga motor lo zam deuh chen nen lal thani ril ru ha chu aril ru in pathian nen a tong trai mola a hui le pap chin doctor chu dam do in casualty kongka chang chuan ron chuakin kota chuan aron phei zela tunge Ricky chung ten omem aron ti lawa ranglu tukin lal thani le pisiami chu an lo ding chuak nga la lal thani chuan Ricky chu enge an alo ti wata doctor chuan minute som vel chuan ron tlai mula kan in chan man lawang Ricky hian dam doi ti thina mi adam doi ti azo lova alungin hna thok thatok lawa chu wang chuan a thok a boy ta ni kha tuna chuan a zia to e tuna changa dar kar chan ve vela chuan aron har to mai tura kan ngai inwa mu thei to e ati lai chuan lal thani chu thinrim tokin mundanga akal son daya lal thani thinrim na po hi om ve renge a chan po Ricky hian dam doi ngei to angin alo in soi char kha ania Ricky te in kong kabula chuan Lucy chuan doorbell chu lo met ve me ka an ompui nu chuan doorbell me ri chu chhon turin kong kar lam chu awapan ve ngala an hong chu Lucy chuan khoyange Ricky yaom ka phone a pick up thei si lawa ka local to pani hi ati ta ka chuan an ompui nu sang te chuan ni zana mu ati lai chuan enge mo ngai tua chwa thut nei ni om takin lo lut photla ati le ta zoka sitting room lama chutura an phei lai chuan sang te chuan Ricky chanchin chu soilawa thazo kang tiril ru in ngai tua na danga nei le zoka enga tang ngei ti alo ho huna kalo soi mai don mi
tungei ni iming engti ni ka soyang ati dadai zoka o an ompui nulari ruhan ne re uzia hi chu Lucy chuan Lucy kania phone pick up theisi lova ron mu ka tum mai aron ho huna chuan thengil lawin ilo shil ngei don nia ti pa in pon lama chuan a chuak le ngala Lucy chuan taxi fare ka poisa pe ka ngai don sia ti pa in a pars chu foreign a poisa nei te chuan en phe newa taxi driver bula chuan kapu helai thleng hini mai se min let san mai don mi engza tur nge a fare ti pa in driver chuan mela driver chuan zahni ni mai ro se atia poisan in pek fel nu chuan taxi po chuan Lucy chu atlan san ta a Zing darli le chan verik chuan zel tang ho po chuan tho sang sanga minga po achan pa in minga thoro leaderina soivek to kha naktuk zinga tang chuan darli le chan ve in tho thap to anga ti kha punishment mu venge ti pa in alo soi ve nok noka minga po mit ek noi thanok nokin alo tho chuak ve me ka room kong khar pon lama changin duty in tala in akal tata wangin an mutbu ziala chuan an thu deuh thapa darnga pel meu chuan leader te le kaushan upate discipline hote chu anon thok chuak ve mek boka kaushan upati hi kan lo soi fia dewanga zela hian room tina hian kaushan upa khu an om ve ve kani hetianga veng chung kaushana upa ho ni lo ang hian an om ve shim ti na ni chu minga thil ngai twa chwa thut nei chu calendar lam chu panin akut chal thiak nyap pa in achian pa lam choron pan phei chata achian pa hi siama ani siama bula chuan siama vo in hi August ni somni pathumani a thakhat zela ka omna che ani ka chung te anron kalang ati chara siama chuan kan kot ma sakhan ke vo in hi ka court date ni ania alo riwata minga chu in ngai to awangin e taka vo in hi ni somni pathume mo taka kha keipo ka court date ni tak ka chung te hi court lama local jok se tha ang alo ti ve wat boka rike po achian pa minga zeltang kan turina in buat saina samaya bong saros tur kezi ni aleya 5 star box khatle ku washing khor chop tur ku warale pa na le chinai nen thil ei tur chi sang lein an in chu aron lut ve cha boka zing dar ya tarik chuan je lampo chu ei turin dar an lo khong ribal bala minga po chu e tui to viau mai chokhor khat lek chu khamlo to takani dal kan le alu chu me in puar takin an eya zela chuan chu an do hian rasgulla bur khat thi a hui cha in mi pakhat chan zelani chu chokat khat anti mai zelani zelge chung lama kot kal tur ho mingan lam nak naka minga anron aw lau lai chuan minga po ban pharzukin zel tang motora chuan alut ve meka lalthani ri runa po chu engma ei theisi lawin a por fap to maya a hmangai berle amirin ve ber to in abum tata amit tui luang chu are theilawani bermai lalthani hian chian nu engkim achia a tha thlenga shil ngam aneya a ming chu betsi ani betsi chuan chanu kek le bong nu te tal hi eite ti in alo hnon ve mek boka lalthani ril runa lu tukpo thlakhat don ani ta aka engma alalut lawani anu le apa mang ang chuan jip an khai ti ringot kha ania jip chu khai lo pheise chuan a chaw cheto ngatang lalthani chuan kabeng nge ya riki chongkam ka shat ma chuan kaka a hian engma alut lawang ati deuh bur mai boxi a betsi le lalthani nu le pa te chu anmang angril ru khop maya betsi chuan lalthani bula chuan chani hetianga bumreng tu che hi chen mia mai te chuan jil ruhlim takini om thei jok nge yang alo ti chara lalthani la chuan ka chen thei lawani hi ka hmangai boxia ani la hi rin om takin kabula ka ngei vek to ti ina intiama min lo la bumreng si thap o chuaw chuan aron ti a akuta amai chu hupin amita chang chuan mitui ron luang chuak ngia ya dar som pakhatarik chuan riki pozel lamakal turina insiam meka a phone lo ral chu an ena number pa ngai ani awangin kapik lo mai do ne moni chu o ti ina in ngai to a
pick up le siang ti ril rupa chuan hello antia a chian pa minga chuan chian pa vo in hi kan code date ania hei code kan thleng deuh chia ko tai local the chuan kalom viawang man mo deuh hian a ron ti vat vata minga chuan hei mi phone kalo man sak ringot ani hi man mo de wini local don nia ti zung zung in phone chu ada ngal daya riki chuan hello ti pa in ada le ngal dai chule ti in anui suka riki po chu DC office noya akar chu pak that mek lain a phone alo rile rala an en chuan Lucy lo ni in henu hanin omzia hi ti pa in phone chu pick up du lawa voi nga lai ron call ta ka chuan ning mail o ti shat tak hian a phone pick up pa chuan hello mi boy lai ron call chena ka pick up lo te chuan ron call lo mai tur chelom bung deuh hian ati deuh hmuta Lucy chuan nui sang hian ka phone te chui pick up du ngai hlei nem khoya nge om in mulokang alo ti ta ka chuan nernang in riki chuan ka man lawang ka man tak le ka lo shile don chenia ti in phone chu ada tadaya ngai tuana thar nein sim card thi thlak dai turani hi ati neu newa motor atang chuan chuakin por takin minga te code room lam chu apan chho chat chata minga po ko zo chu code room atanga ron chuak chia in a mela chuan a hlimani ti hairwala ni lo riki nenan in mu nu chuan riki chuan a thilken sakhau te chu a pe a riki chuan enge chanchin alo ti wata minga chuan thlathum chia min convict ti paina nui deuh sanga riki chuan a that chu keipo manzan kamu hil tukjinga min kai thozo lo nia lal thanin engki ma sha chwa le pha a kanaw te ka hau pha a lal thani lo wapun kher kha tul lo ka tilu tuka alo ti ve boka a mela chuan enge mothil ngai to amuk dewa nei ti a sha theya minga chuan enge ril ro thil om chiang mai nang hi alo ti ta ka chuan riki chuan engtin nge lal thani bula ka in soi fya ta kang anin min ring ve bur to sia zoite inati sapa rikia chu ei kham chuan TV chu onin sofa seta thutpa chuan TV remote hi ala a TV lo in chwa chu a en wangwanga Samaritan Society of Mizoram an director chun lo ko meka Samaritan malak na hi an lo zo chuni in angai thak zel nu chuan OST that na hi an ron soi kai ta zela rike beng chu ver ta hle maya aril ru takin he number 4 atanga chhuana tur thaberin ni in a sheta a ruma atlan lut ngal wata pathian hne na atong trai mola rike hi biak in chunga kum tam tak lut to lo ti taka tong trai dan te po chu abahla angreng khop mai ma se number 4 atanga zalen hi adu to tak meu bok nen azalen theina chu hedam doi OST le pathian puina mang chawin ani ti ala she chiang ro pui mai si a ti chuan aril ru chu asiam ve ta sawa WhatsApp lama te Samaritan office omna lai ti an zo chianga ti chuan Samaritan office chu chan mari ways koipui chaklo ka om te shat nu chuan a hlim kher mai mabak eng tak nei chungin tui takin amu hilta a atuk Samaritan office a thlen chuan seat all la omlo te an zo chiang ve a seat ala om thu an sha chuan ril ru tong traina in pathian hne na lom thu a soi ngal mola chuan an director room a lutin director nen chuan an in koma naktuk lama achung te pakhat shwai turin le counseling nei turin director nen chuan an in thla ta a kongpuya thleng thla chu a hmel shat sa OST lo hmuan ve te po a hmu thlak nuala wang chuan Samaritan a chuan kami khwal bik don lo hi atiril ru newa kar kong khar chu a honga in lama chuan in khal hota a heti lai hian riki hian number 4 hi kein sari vel bur sari ti nani chu ala neya wangin ti ralna tur angai to in achan pa te chu bia a bur sari chuan tlom de uzokina tiral taveka Lucila chuan riki sim card thak ala shat lawa wangin a phone tlang theilo thin rim chu a ruma chuan a veiton chena atuka riki te ina kaltum ril rupa in WhatsApp lama le FB lama chuan an online ta zoka lal thani chan nu chuan riki naw nute hi phone a biak tumina lo va kola nute chuan a phone chu lo pick up wata
nute lal thani chanu betsi kanya I u hi ka phone tlang thei me alo mai tinge le aron ti ta ka chuan nute chuan a sim card a thak de ya a number thar ulal thani phone a karon thonang enge ulal thani an reng ati awang chuan betsi chuan a chanu chanchin chu engke mashil ta a nute po chuan a u rikian OST la ka tum thu te chu lo shil ve mal boka nute chuan ka u number chu ka lo thon don nia ti pa in phone chu ada a lal thani message ton chu aron ri a betsi chuan rang dewa lo la in message chu an open a riki number chu a save sak ngala heti lai hian zandar kwa chi ani to a riki phone chu ron ring ralin betsi chuan riki mo heta lal thani chanu betsi kanya ati ta ka chuan alom si hlau thong bok si chu a thin phu chu arang ta sot thian a hria a chong ba deuh nuain enge ni ta lal thani enge an ati zom deuh nga zat boka betsi chuan hei ibum na awanga ril runa in engma pola ei du lo jip kan khai ringoda ni hi aron ti deuh bola riki chuan chong mai na tur a hai cham ti veka betsi chuan lal thani chuan ika nge atanga thu dika shat ma lo chuan engma a na indon lawani ti asoya ti in a han soya riki chu in thiam lo devin engtin nge ni ang zan in hian karon pheido nemni ati ngal wata betsi chuan zanare tu e mai nak tuk zi ngai local mai don nia ti in phone chu anda ta a rike chu amutur chu zandanga ati ngai lo pathian hne na achong trai ve ta lal thani tan po thei to pachong chain achong trai zo chuan mu hil tur chuan khuma amu ve ta a rike chu aril ru te ina in ngai to na sakher mai hetiang em hian ani molal thani hian alo mangai ti asha chan meu chuan rike chu in thiam lo na tam tak nein amita changa mit thuiron luang chuak chu akut chuan an hui pa zau boka